ole tun tuma chuanin ke rom chuak ngei hla te kan thlir ho dawna soizauna te kan nei dawna puitena min lo ngei thlak sak le theuh turin ka ngen chu ani pathian khawngei na zara na pangte kan i lai atangin thu le hla lama hian ka tui ve em thina chumi wang chuan hei tuna kan soi tur taka pawh hi ka thinlung atangin keimah atangin ron pian chhuah phah ta ani a hla hi tunah hianin pathum lai mai ka lo phuah ve ta reng mai a ka hla phuah masak ber hi tuna kan hmuh hi ani a thingkah khua ina kumsang hnih le sawmhnih pakua a centenary kan lawm khan hemi pawl hian tiin organizing committee lam ten hla phuah te thuziak te neih ni sela a ti duh tan ron theh lut sela a tih kha ka hriat ve wangin he khawtlang tan hian he khawtlang hriat reng nan leh he khawming chawi nan tiin theih tawpin hla ka phuah ve a kah khawpui dam reng rawh tiin hla ka rawn phuah chhuak ve ta a chang hi a thunon awm lovin a zavain changa lai mai ka phuah ve a heng hi zan tlai dar sawm pahnih bawr vel chho a ka phuah thin ani a thum ri a reh hun lai vel ril ru sawr bik hun lai vel anga ka phuah ani a ka mut hmunah he hla hi lo piang chhuak a nikinah a hla thu te hi soina hun te kan la nei dawn ani a pahnihna chuan hei hi kan hmu leh ta a hei pawh hi pawimawh khawp mai a Mizoram Chanchin Thathlen kum za sawmhnih pangana pualin he hla pawh hi ka han phuah chhuak ve le ani a a thupuiah lawm thu sawina tih ani a rawngbawl kan lo nei tawh hrang hrang te zul zu in he hla hi ka rawn phuah chhuak ve le ani a tawp berna chuanin hei pawh hi a satliah lo khawp mai a mai a phuah ka ni lo a hman kumah khanin a kum tak kha ka hre leh tawh lo na in Mizoram Chelsea fans ho khanin HIV awareness puala hlo in phuah siak an buat saya chutah chuanin keipon ka lo hria a lawman lam leh ka tiang lam kha ka ngei tuah lo ka tum ber chu hemi puala hla thu that tak phuah chhuah kha ka tum ani a chumi chu ka hriat awangin hei tunah hianin kan hmuangin hla tha tak mai chu ka rawn phuah chhuak ve le thei ta ani an zavai mai hianin uluk takin ka phuah ve hlawma a sol famil thlap tura phuah vek ani a hla pathum hi hian sol famil thlapa phuah ani tih kha kan hre reng dawn nia a theih phei chuanin heng ka hla phuah te hi han lar chho ve zel sela a thluk te siamila hla tha tak mai hla ro hlu tling tak mai ni ngei sela tih hi ka duh em a chu ka bei seina ani bawk ani tunah i lo ngai thlang khuanu hian a lo duang sa em ni le ringmi chunga lo thleng thin hi amakin hriat thiam har lu kian zai a rel thei mol si lo sualna doral ten thla an zar mek thleibik nei lo doral lian chuan min ei zoe kan sok ruang mawina avathim em kan mahun tur he ei chuwang hian mo kan lo tor thin le vela hai kan chanan zong hinlai ana in lunglai azing bianga lungchhir mitui afar ma se he thu hian min hem le si thin thamuan tu chu pathian ani ngai dam na thu fam kim nei tu chu misual bertana dam na chu lom thu soina ke lal than oma chanchin tha min petu lalpa kan fak le che sualfa boral mai tur zong chuakin chandam na kong min hon sak hi athukin avasang em mangai na mak tak chu alo ni philin kan puang zel do ne min mangai na thu hi ramthim raltit na huna poni se kan puang zelang thnem nga in zam tu reng kan nimot love
chan chin tha khila puang dar tur hian lalpan min ruai zelang mun khora poni se thamuan tu chak kan nei min ruai turin zam lawang lalpan min ompui lom chungin rong ibol zelang pathian ramtan thok tu kan ni si lom thu kan rila che o Emmanuel ropui kan ram kan nam dam na ini awangin kan fakin kan choi moi che idu angin min mang zela kan nun itan kan plane amen ka khopui dam rengro kelal than oma chungkhua nun arel thiam nge ye an len na tlang ka khopui tual nuam khi ta chuan lungan rual sa e engdang don lo te in an sul nu avamoi em thin lai min fan zo nge ye thian chan thi ngam kan pi pu te an zam ngai lo doral sarang ma an thom thang ri avamoi em don lungruk hianin buang ten zan mu an chi nge yang nu naw le rual zong ten chutin mo hun le ni te chuan matiang son zelin ral tiang akai ta thang thar ten dam lai par lanin tualan leng za e avanuam em ka khopui moi tu zeleng zong tan hian malsom tu khuanu ro pui ber iming kan fakin kan choi moi che kan thiang finna zong te hi malsom na ani lom tu soi mai lo chu ti thai dang reng kan nei love he idin ka khopui nge hi vengin thruain hual thim zel reng langin ivan malsom na dong tlakin kan nun nei tlatla engkim kan ti ro puinan chau ani zel thainan